Kristian Thalai Pawl Siasuk Pastor Bial 2026 Conference vawi 70na Siasuk Branch Report i lo ngaithla u. Kum 2026 chhunga Office Bearer turte, Leader Pu Zoremsanga, Assistant Leader Pu Lalnunmawia, Secretary Nula Lalmuankimi Mar, Assistant Secretary Pu Lalmuanchhena, Finance Secretary Pu Lalhruaimawia te an ni. Kum 2025 ah khan member 190 mipa, 97 leh hmeichhia 60 kan vaiin 357 kan nei a. Kum 2026 ah hian member mipa 98 leh hmeichhia 60, 358 kan nei a. Kum 2025 in kum 2026 ah hian member pakhatin kan pung a ni. Committee member hi mipa sawm leh hmeichhia 11, ex officio pakhat leh represent pahnih kan vaiin mi 24 kan awm bawk a ni. Committee hi committee pangngai hi vawi 11 kan nei a, thut hruai hi vawi ruk kan nei thei bawk a ni. Kumin chhungah hian group ah kan inthen a, kan group hming hi kan kohhran a, missionary chhuak boral tawh te hming chawiin kan phuah a, chungte chu kiam lova PC Famkimi leh Hmangaihsangi group tiin kan phuah a ni. Member innei hi biakin hawngin pahnih leh hmun dangah pahnih kan nei a ni. Vanduathlak takin member boral pakhat kan nei a. Tichuan, hnatlang hi nilengin vawi 21, zingkar vawi 10, zan vawi ruk a belh khawmin vawi 37 hnatlang kan nei thei bawk a ni. Thawhtan zan inkhawm percentage hi za zelah 18.33 a ni a, Pathianni tlai hi 23% a ni. Kum 2026 ah hian project pahnih kan nei a, pakhat chu Bluetooth speaker tha tawk tak lei leh kohhrana sum a tam thei ang ber chhungnu leh tam thei ang ber thasem a ni. Kumin chhungah hian kan branch hian kumpuan kan nei dawn lo a ni. Nikum chhunga kan sum thawh chhuah zawng zawng zat kha cheng nuaih ruk sing kua 10,000 54 a ni a, kan hman ral kha nuaih nga sing kua 219 pakua niin kan hman ban hi cheng nuaih khat 10,295 a ni. Kan sum tawk dan tlangpui hi ei siam te, slab chhum te, VC hnuaia thlalak te, blanket soup, ek inkhur tihfai, building chhiah, Thiam thil, pha thil thehkhawm tih ral leh carol te, faith promise atang te in sum kan la lut a ni. Tichuan Kohhranah hian missionary chawmna telin pawisa hi sum hi cheng nuaih khat sing kua sang khat kan chhung lut a ni. Branch chanchinbu thalai eng kan la chhuah thei zel a, copy 184 tun hunah hian kan chhuah mek a ni. Kristian Thalai Chanchinbu hi copy 65 kan la bawk a ni. Evangelism Committee kan la din thei zel bawk a. Tin, Central KTP in kumpuan thupui zir tura min tih te ka kan zir thei a. Bial Conference chu pass bawhzuina inhlan tharna leh ruihhlo ngaite puala tawngtai rual te leh tawngtai tlaivar Tin, Central KTP rorel thu pass dang leh ruihhlo do lam thuziak hoarding board tar Street Ministry Programme buatsaih leh thalaite leh social media tih thupui zir tura min tih te pawh kha kan ti hlawhtling thei vek a ni. Missionary chhuak thar Synod Mission Board hnuaiah leh hnuai lohah hian kan nei lo a ni. Tunah hian missionary hi 11 kan chawm mek a ni. Report form a report tur lang lo report tur kan han neih chu i Nili August 2026 thawhtan zan khan Chhipphir Branch KTP te nen Chhipphir Kohhran Biakinah rawngbâwl hona kan nei a. Tin, November ni riat leh nikua chhung khan ITI Veng Branch KTP te nen Sialsuk Kohhranah rawngbâwl hona hun kan hmang bawk a. Hlawkthlak kan tiin member te pawhin nuam kan ti hle a ni. Khati zawng kha ka report theih a ni a, report petu Lalmuankimi Hmar Secretary. Siasuk Pastor Bial Christian Thalai Pawl Conference vawi 70na hmang tura mipa zawng zawng te Sailam Branch KTP ten sipai an hmuh cheu a ni. Branch Report Branch Fee Sailam kum 2026 Branch Office Bearer te Leader Pu PC Vanlalnghaka, Assistant Leader Pu Lalnuntima, Secretary Pu Lalthuamawia, Assistant Secretary Tlangval Lalthanmawia, Treasurer Pu. Tualupa Lallianmawia, Finance Secretary Pu Vanlalfela te an ni. Sangni 25 member zat mipa 132, hmeichhia 84, nuvain 121 ni a. Kumin 2026 ah member mipa 137, hmeichhia 84, nuvain 121 kan ni a, ni kum nen kan inzat chiah a ni. Member hi kan la pun ber tura kan inbeisei a, kum tawp lamah chuan hei hian la sang deuh hlek mai thei e. Committee member zat mipa 12, hmeichhia paruk leh represent pakhat nen an vaiin 19 an ni. Committee neih zat committee pangngai hi vawi 13, thutfual vawi sarih, Vai vaiin 20 a ni a, group kumit chhung hian group pali ah ka inthen a, rinna, beiseina, hmangaihna leh lamhla titein kan inthen a ni. Member in nuihzat biak inhawng pakua hmun dangah panga vaiin 14 a ni a, member thi zat hi vali thak takin kan awm lo a ni. Tlatlang nuihzat hi nileng tha vawi Nileng vawi thum zing kar vawi nga ni a, vaiin vawi riat a ni. Thawhtan zan inkhawm hi za zela 30.26 a ni a, Pathiani thlai hi za zela 22.42 a ni. Kumin Branch Project pathum kan nei a, chungte chu pakhatna, 2027 na kum KTP Conference hi kan dawn tur a ni a, chumi pual chuan cheng 2000 dah ni se kan ti a, tin sound tih changtlun nan cheng nuaih khat, tin biakin sangha tur pualin cheng 30 dah khang ho kha kumin atana kan project a ni. Kuminah hian Branch kumpuan kan nei lo a ni. Sum chungchang, sum hmuh zawng zawng hi cheng nuai ruk singa sangkua zariat pali a ni a. Sum hman ral zat hi cheng nuai nga singli 235, hman bang hi cheng nuai khat singkhat sangkua zari 59 a ni. Sum tawk dan tlangpuiah hian Faith Promise te, Group Budget, Tin, slab chhun tih te, blanket soup, rawng hnawih tih te, tin liletah lung paihin walk-in kan inhlawh bawk a ni. Kohhrana sum chhun luh zat missionary sum telin tihah hian cheng nuaih khat sing luk leh 30 a ni. Branch chanchinbu hi kan chhuah thei a, chanchinbu hnungah KTPO kan ti a, copy copy tunah hian 140 a sen chhuak mek a ni. Kristian Thalai chanchinbu hi copy 34 kan la mek bawk a ni. Evangelical Cell hi kan din thei a, tin Central KTP kum puan thupui hi kan zir thei bawk a ni. Conference thu pass in hlan thar leh ruihhlo ngai te pual tawngtai tlaivar hi kan hmang thei bawk a ni. Central KTP rorel thu pass, ruihhlo do lam thuziak calling board tar tih te, Street Ministry programme in hmang thei em tih te, thalai leh social media thupui inzir ho thei em tih te hi kan tar thei a, kan hmang thei vek a ni. Missionary chhuak zat SMB tih leh S. MB hnuai leh SMB hnuai ni lo tihah hian kan nei lo ve ve a. Tin missionary hi kuminah hian branch in 13 kan sawm dawn a ni. Tin report tur tur dangah hian report tur tur dang pawimawh kum kal ta hmalakna leh thil hrang hrang kan ngah khawp mai a, a zawng a za chuan report vek lo mai la tlangpui. Bial Conference chu pass angin March ni sawm Pathian ni zan khan Lungsei Branch ah inkhawmna nei a ni a, tah hian member 60 chuang kan kal a. Tin May ni kua atanga 11 chhung khan Isairam Branch KTP kum 70na Jubilee lawm a ni a, tah hian ruai nen ropui takin kan lawma hun kan hmang a ni. Tin February ni 26 leh hnih sarih Khan zan khat riakin nau phaiah i lei ta KTP te uak kem lei hun kan hmang bawk a ni. Tin October ni 18 leh 19 Pathian i hmang khan sawmhmun branch ten min rawn tlawh a, rawn bawl hona hun hlimawm tak kan nei a ni. Tin, November ni 14 atanga 16 Pathianni hmang ve khan Lungsuan Branch ten min rawn tlawh ve leh a, an ni ho nen pawh hian rawngbâwl hona hun hlimawm tak kan nei thei bawk a ni. Tin, Evangelical Cell Committee te hmalak laiin Thlatin Pathianni tlai hmasa berah Biakina inhlan tharna kan tawngtaina hun kan hmang thin a, tin, thla khatah vawi khat Khawlai hmun remsangah i tawngtai lohna hun kan hmang thin bawk a ni. I kham chin kha report pek theih sin ni sela, report petu Lalthuamawia, Secretary, Sailam Branch. Kristian Thalai Pawl Siasu Pastor Bial Sang 20 Conference Vawi 70-na Branch Report Branch hming Samlukhai ni a. Kum 26 Branch Office Bearer te, Leader Pu Lalrempara, Assistant Leader Tlangval Venzela, Secretary Pu Valangheta, Assistant Secretary Pu Lalchengheta, Treasurer Pu Ramhunzela, Finance Secretary Pu Ramsangmawia Ralte te an ni a. Kum 25 member zat kha mipa 120 an ni a, hmeichhia 151, an vai 371 an ni a. Kum 26 ah hian mipa 229, hmeichhia 139 an ni a, kan vai 388 kan ni. Nikum aia kumina kan punna hi member 17 kan ni a, amaherawh chu hei veng lamah kan hria a, tlangval ramtea Sailam lamah min lo awm san daih a, kha khan ti danglam deuh hlek mai thei a ni, ka nui tak zet a ni. Committee member zat hi mipa 27 in ni a. Hmeichhia 10 vai 36 kan ni. Committee hi Committee pangngai kha vawi 12 an nei a, thutfual intiang kha vawi nga tichuan vai 17 a ni. Group ah hian group li ah kan inthen a, Isua group hmingah hian Isua zirtira hming langsar lutuk lo kan tih thin. Simona group te, Andria, Philipa ka tiang kha a ni a, tin an lo kalpui reng tawh thin angin khual a awm lo, a bikin Aizawl lama awm te, aw khaw chhunga awm lo Aizawl lama awm te khual kai kan ti a, chung ho chu khual kai group kan ti bawk a ni. Member inneih zat hi mipa. Member inneih zat hi biakinah mi pathum hmun dangah thum bawk an ni a, vawiin lo. Member thi zat hi kan awm lo a, mahni tlak takin a lo awm hle a ni. Hnatlang hi nileng hi vawi sarih kan nei a, zingkar vawi hnih zanah hian vawi riat an nei a, hnatlang zawng zawng hi tum 17 kan nei a ni. Chuan thawhtan zan inkhawm hi zan zelah 15 kan ni a, Pathian hi tlai ṭawngṭai inkhawm kha zan zelah 10.5 a ni. Kum 26 ah hian project pahnih kan nei a, Commercial case leh folding table te ni a. Tin, branch kumpuan hi kan la rel chiah lo a, February thla committee ah chuan kan rel anga kan neih tur leh tur lo hi a la chiang chiah lo a ni. Sum chungchang hi heng ti leh a report leh la. Kan hmuh zawng zawng hi cheng nuaih ruk sangli zanga 71 a ni a, kan hman ral zat hi cheng nuaih li singa sanghnih za 61 a ni a. Hman ban hi cheng nuaih khat singa sanghnih zali sawm a ni. Kan sum tawh dan tlangpui hi slab chhun te, faith promise te, tin group budget te leh hei khawlhrawk khawlh kan tih a, tin motor sil te kan ho kha a ni a. Kohhrana sum kan chhun luh hi missionary sum leh bungraw leina telin ti a ni a, cheng nuaih thum sing thum sang kua a ni. Helaiah hianin a lang tam deuh mai thei a, kan kohhran hian nge bikin te kan extend takah chuan thalai te tha kan seng nasa khawp mai a, chung ho chu sum a han chan tir khan a lang tam deuh a ni. Branch chanchinbu hi kan chhuah thei a, thalai kantu kan ti a, chu chu copy 100. Copy 123 kan chhuah mek a ni. Kristian Thalai chanchinbu hi copy 62 kan la mek a. Evangelical Cell Sub-Committee hi kan din thei a, tin Central KTP kumpuan thupui kan zir thei bawk a ni. BLKTP Conference pass lamah hian inhlanthahna leh ruihhlo ngaite pawh tawngtai te ban hmang thei em tih kha kan hmang thei a. Tin, Central KTP rorel thu pass ah khan ruihhlo do lamah aw thuziak ruihhlo do lam thuziak hoarding board kha kan tar thei a. Tin, Street Ministry program pawh kan hmang thei a. Thalai te leh social media thupui kha kan zir thei bawk a ni. Missionary chhuak tar zat hi Salem Sunboard hnuaiah khan kan awm lo a, a hnuai loah pawh kan awm lo a ni. Missionary chawm zat kha 13 kan chawm dawn a ni kumin atang hian. Tin, report tur tul dang hi han ti ve leh ila, ni 25 leh 26 October thla khan Lunglei Ramthar Branch te nen rawn bawh hlawna kan nei Lunglei Ramthar Kohhran Biakinah hun hlimawm tak leh nuam tak kan hmang a ni. Tin, November thla khan Branch in chhangchhiat zan kan hmang a, biakin khatin chhangchhe takin kan inkhawm a ni. Christmas pualin harsa te kan han tanpui ve bawk a, tin, Advent Christmas kha Senior Department te nen kan hmang a, tin Carol Service kan nei bawk a, mi harsa te puala hun kan hmanah hian aw Carol kan hman bakah mi harsa te puala khian hun kan hmang bawk a ni. Ka zawng kha ni sela report petu Valan Heta Secretary a ni. Chief Palai Pawl, Chief Pastor Bial, Conference vawi sawmsarinna, Sisu Hunchung Branch report kan ngaih thei a. Kum 2026 chhunga Branch Office Bearer te Leader ah Pu Lal Tlangval Nunmawia, Assistant Leader ah Tlangval Lalrinmawia, Secretary Pu Archal Lianthanga, Assistant Secretary Pu Ismail Sawmzuala, Treasurer Pu Lalremruata leh Finance Secretary Tlangval R Vanlalruata te an ni a. Nikum 2025 ah khan member hi mipa 36 leh hmeichhia 58 kan vai 94 kan awm a. Kumin 2026 ah hian mipa 31 leh hmeichhia 60 kan vai 91 kan ni a. Nikum aiin kuminah hian pathumin kan kiam thung a ni. Committee member zat hi mipa panga leh hmeichhia panga bakah ex officio pathum, Reverend Ken Nunga bialtu Pastor, Upa Lalsangliana Kohhran President leh Pu V Lalmawizuala bial KTP Office Bearer te an ni. Committee nei zat hi Committee pangngai nih kha vawi 16 leh thutfur vawi li a vaiin vawi 20 kan nei a. Kumin hian group ah kan inthen ve leh a, group hnih ah Zosap leh group ah leh Zosap thara group ah kan inthen a, kumin hian group budget ah tlem sing hnih kan nei dawn a ni. Group inelna hi kan nei ve leh dawn a, kumin kum tluan hian inelna hi chi riatin kan nei leh dawn a, heng hmang te hian kan inel leh dawn a ni. Kohhran inkhawma inkhawm him tih te, KTP inkhawma inkhawm tam tih te, KTP inkhawma Bible leh hla bu keng hla bu keng kawp leh Group OB inkhawm tam te, hnatlang tam ah te, Kohhran Zaipawl hla zir tam leh inkhawm kal hma hei hi inkhawm tan inkhawm dang hmasa rik atanga minung chhunga thleng tam te bakah Branch Committee member inkhawm tam te a ni. Member inneih zat hi biakinah pahnih A ni a, hmun dangah panga a vaiin pasarih a ni. Member thi hi pakhat kan nei a. Pu Richard Lalruatfela, Branch Committee member hlui chuan. March ni ni sawm, 2025 khan vanduai thlak takin chatuan ram min pansan a ni. Hnatlang lei zat hi vawi sawm ni lengin vawi 11 kan nei a, zing karah vawi li, sanah vawi hnih vaiin vawi 17 kan nei a ni. Thawhtan i zan inkhawm percentage hi za zelah 19 point 27 a ni a, Pathian i tawngtai inkhawmah hian za zelah 15 point 61 a ni. Kumin 2026 ah hian Branch Project atan Kohhran Hall Sound System tih changtlung kan nei a ni. Branch kumpuan hi kan nei ve leh a. Kumin hian Mobile Phone khawih tlem kum kan ti a, net net a hek lo hle tur a ngaih a ni. Branch aw sum thawh chhuah hi sum hmuh zawng zawng hi Cheng nuai ni 7000 131 a ni a, hman ral zat hi nuai ni 25 594 a ni a, hman van hi cheng singli sang cheng singli sang leh 595 a ni. Sum tuak dan tlangpuiah hian slab chhun te, thing e te van tur laih tih te, inneih lungphun nia inneih lungphun nia fatu te, Motor sil leh fake promise leh group budget te kha kan sum hmuhna tlangpui a ni. Kohhrana sum sum chhung zat hle hian missionary sum leh bungraw lehna telin tihah hian cheng nuai hnih singriat sanga zahnih sawmnga a ni. Branch chanchinbu hi kan la chhuah ve zel thei a, kum 2010 atang khan hmun chung aw hi kan la chhuah ve zel thei a, copy zat, copy kan sem chhuah zat hi 20 a ni. Kristian thalai chanchinbu copy lak zat hi 36 a ni. Evangelical Cell Sub-Committee kan din thei a, Central KTP kumpuan thupui kan zir thei bawk a ni. Biak KTP Conference a pass inhlan tharna leh ruihhlo ngaithla pawla tawngtai tawngtai tlaivar kha kan hmang thei a. Nikum June ni 23, 2025 thawk a ni zanah khan kan hmang thei a ni. Central KTP rorel thu pass ruihhlo do lam thuziak hoarding board pawh hi kan tar thei a. September ni riat 2025 thawk a ni zing karah khan an biakin panna bul ah hian kan tar a ni. Street mini Street Ministry program pawh hi kan hmang thei a. August ni 31, 2025 Thawhtawnna Pathian zan khawm vang khan Branch Committee ten khi Siasuk Playground leh chhe velah hian kan han hmang a, bul tanna kan han nei a, a chhunzawmna kha kan nei chhunzawm thei ta chiah lo a, kan tum leh kha khawi min buk lo san ta zel a, kan chhunzawm thei ta lo a, pawi kan ti hle a ni. Chuan thalaite leh social media thupui pawh hi kan zir ho thei a ni. Missionary chhuak thar zat hi Synod Mission Board hnuaiah leh Synod Mission Board hnuai loah pawh hian kan nei ri lo a ni. Missionary hi pakua kan chawm mek a ni. Report tul dang thei hian tlem azawng han report tel mai la. Nikum May ni 20, May ni 12, 2025 thawk a ni zan inkhawm khan Imen Vengthar Branch ten min rawn tawh a, inkhawmna hun hmuhnawm tak an hmang a, van lamah fellowship te pawh kan hmang a ni. May ni 25 atanga ni sawm May ni 23 atanga hninga 2025 chhung khan Kawnpui Dinthar Branch te nen rawn vawl ho na kan nei a, inrini chhungah infiamna te, intihhlimna te kha kan nei a, Pathian biak inkhawm bakah Fellowship hun hlimawm tak te pawh kha kan hmang bawk a ni. Bial Bial KTP Conference rorel bawh zuiin October ni 19, 2025 Pathianni-ah khan Lungsei Branch Church te inkhawmna zuk neihpui a ni a. Chawhnu inkhawm banah kan kal thla a, chawhnu leh zan kan inkhawmpui a, Kohhran Hall-ah te eirawng te kan kan zuinbawl a, member 30 pawh vel kalin hun hlimawm tak kan zu hmang bawk a ni. Tin, October ni 27, 2025 thawk a ni zanah khan Literature Night kan hmang a, a hma atang tawhin hei hi inpuahchahna a kal chho a, inelna te kan siam a, article inziah siak, insum theihna leh tha lai te tih hmang ten article inziah siak te kan buatsaih a, tin lehkhabu tha chhiar chhuak tam lawmman te kan siam a, mi bakah hian Group inelnan debate te kan siam a, kan kohhran kalphung hi a la tha tawk e tih thupui hmangin group inelna te kha kan hmang a, problem hmuhnawm tak leh hlawk tak tak kan hmang bawk a ni. Kumin 2026 ah hian Branch Budget ah hian cheng nuai li leh sang ruk hi kan Branch Budget a ni a. Tin, Sub Committee hi an tarlang ve leh hrim hrim a, kumin 2026 ah hian Sub Committee peng hrang hrang hi kan indim ve leh a. Chungte chu Evangel Council te, Refreshment leh Reception and Banner te, Information and Documents leh Property Sub Committee te kha kan indim ve leh a ni. Tih zawng kha mise record theih te, report petu Arthur Limthanga, Secretary, Christian Thalai Pawl Jesu Hmunchung Branch. Puan tur kan theihnghilh hma leh hmain kan puan hmaih han sei hmasa ila, zan inkhawm banah Combine zaipawl te hla en tur a ni. Zinram kan thiar anga kan inkhawm banah tichuan kan lut khawm zui leh dawn nia. Hei report bakah hun a kal deuh hlek tawh na introduction han nei nghal kha a remchang a, chuvang chuan introduction han nei hmasa ila hei report pek pahin kan bial hruaitute leh kan ex-officio te chu kal mai ta sela hun a hek loh nan kan sawi lan tak ang khan bial KTP hruaitu lo ni tawh. Hmun danga bial danga awm tawh he hun lai pawimawha lo kal zawng zawng te khawngaihin kan thut hmunah lo ding lawk ang. Bial hruaitu an le a lo awm awm e. Bial hruaitu lo ni tawh bial chhung mite zai inkhawm khawngaihin kan thut hmunah ding ila. Bial Committee member, bial hruaitu lo ni tawh zawng zawng te a rawn awm e. Tichuan bial zaipawl hi an zai dawn zanah hian report chiang zawk han pek a chak awm a, an ni hi A chiang deuh ang a, amaherawhchu zaninah chuan han van ngawt chi kha niin kan hre lo deuh hlek a, a hlawm theih angin introduction han pe ila. Bialzai pawl member zawng zawng director pawh telin kan thut hmunah khawngaihin lo ding ila. Bialzai pawl member An le lo awm e. Tin Bialzai pawl member lo ni tawh KTP member ni tawh lo te hmun danga awm tawh emaw tual chhung mi bial chhung mi pawh a awm zawng zawng khawngaihin kan thut hmunah ding leh lawk ang. A lo awm e. Tawngzanah kan la ri hup dawn a, bial zai pawh lo ni tawh kha chu amaherawh chu kal hma te han intin tir loh kha ui awm deuhin kan hria a. A lehkha tih chauh kha ni phawt sela. Sialsuk Pastor bial KTP Office bial Office Bearer te Leader Pu Viranmawi Zuala khawngaih a thut hmunah lo ding sela. A lo awm e. Assistant Leader Pu Lalhruaimawia a lo awm e. Secretary Pu Lalrempara ka ni a. Assistant Secretary Pu Zoremsanga a lo awm e. Treasurer Upa V Lalsangliana a lo awm e. Finance Secretary Tual Upa Lallianmawia A lo awm e. Committee member te hi branch awmna branch ka sawi anga a hlawmin kan ding dawn nia hun a kal lo zawk nan an hming kan lam phawt anga Sialsuk branch Pu Zohmingliana, Pu Lalnunmawia, Pu Lalmuanchhana, Nula Lalmuanbimi hna, Tlangval H Lalrinfela khawngaih ka thut hmunah ding ila. Hnung lamah pakhat a awm a lo awm e. Samlukhai Branch atangin Pu Ramsangmawia Ralte, Pu Arlo Rochhana, Pu Vanal Hmeta, Tlangval Lal Ven Zela, Pu Lal Chelh Hmeta, khawngaih ka thut hunah ding ila a lo awm e. Sailam Branch, Pu Lal Nunkima, Pu Vanal Fela, Pu PC Vanal Nghaka, Pu Lal Thuammawia, khawngaih ka thut hunah ding ila. A lo awm e. Sialsur Hmunchung Branch. Tlangvala Nunmawia Pu H Malsawmzuala Pu Ar Chanlianthanga Tlang Pu Ar Tlangval Ar Vanlalruata kan ti pu tep thin pu hun tawh aniang chu maw. Pu Lalremruata Bialzaipawl Conductor aw pangai khawngaih lo ding sela. Le, a lawm awm e. Kan ex-officio te, Rev. Bial Lianmunga bialtu Pastor, kan Speaker Pu Mi bawk, a lawm awm e. Upa Lalsangliana bial Chairman, a lawm awm e. Upa Zadira Lawmkima bial Secretary Senior, le, a lawm awm e. Bial Kohhran hmeichhe palai te kawngin a thut hmunah lo ding ila. Le, an hming chu kan la thiam khek ang tin an la lar dawn. Committee member hi ex-officio nen kan zavaiin mi 29 an ni a. Bial Committee hi tum ruk kan nei a, thawhtan zan inkhawm hi kan hman danin an tlang a, sermon thupui zir leh sharing leh thuchah tawi sawi ten kan hmang a, Kristian thalai chanchinbu copy hi copy 97 kan la mek a, tan deuh chu kan ngaiin ka hria, kan branch, kan bial member ngaihtuahin bial chhung branch ten chanchinbu kan chhuah thei vek a. Sum chungchang, Bial sum hmuh zat, nuai hnih sing hnih sang thum zahnih 27. Bial chhung branch te sum thawh chhuah belh khawm, nuai 24 sing thum 68. Branch hrang hrang ten kohhrana sum kan chhun luh zat belh khawm, nuai kua sing hnih sang khat. Branch sum tuak dan tlangpui kha a in ang a, group budget, faith promise, slab chhun tih te, thiam thil phal thil teh theh khawm tih te, blanket soup tih te, motor sil tih te kha kan inhlawmna tlangpui a ni a, ei siam te a kum a zirin kan nei vek a, kumina rawn report lo pawn tin thing eh rawng hnawih lei let a lung paih Tih te, building ṭhia khang te kha an sum tuak dan tlangpui a ni a, thianghlim hle a ni. Hman kumah vawk pa hmangin sum tuak kan awm tawh a, tun tum chu zia deuh e, report tih awm a awm lo ve. Vawk pa khan thawh sia, a nun zawn a ngai sia. Branch sum tuak, aw, missionary chungchang, Missionary hi SMB hnuai leh SMB hnuai ni lo kan bial atangin chhuak thar kan awm lo va, branch ina kan chawm zawng zawng ber khawm hi 46 a ni. Evangelical Cell, Evangelism Committee kan din thei a, tin KTP kumpuan thupui zirna leh rawngbawlna tih kan zir kim thei a. Central KTP rorel inkhawm thu aw zuina ruihhlo dona thuziak kan tar vek a, Street Ministry programme kan hmang thei vek bawk a. Helai hi sawifiah ngai deuh a chu Street Ministry programme hi Central in a kaihhruaina rawn siam hi khawpui huap deuh hlek leh District khawpui huap deuh hlek a nih vangin Central in a kaihhruai ang diak diak chuan kan hmang thei chiah lova, amaherawhchu mahni branch-ah Kan remchang dan angin kan hmang vek a ni. Thalaite leh social media tih thupui kan zir kim vek bawk a. Tin, tun report-ah branch report-a kan tih lan lo report hmasa lama kan tih lan tawh KTP Day February ni 16, 2025 kum khan kan hmang thei vek bawk a. Inchhiarna. Bial chhung KTP member mipa 715 an awm a, tlangval ramte pawh khan a tel a ni tah hian hmeichhia 442 kan awm a, kan zavai member hi 1157 kan ni. Inkhawm percentage hi chawhrualin Thawhtan zan inkhawm 25.27% a ni a. Pathian ni tlai, Pathian ni chhun tawngtai inkhawm hi 20.15% an ni. Innei biakinah member 16 kan awm a, hmun dangah member 13. Kan vain member 24 kan awm a, innei thar member thi vanduaithlak takin mipa pahnih kan nei a ni. Report tur tul dang hi tlem a awm a, bial hruaituten kum 2025 chhungin bial chhung branch kan tlawh chhuak vek thei a. Bial Conference thurel pawh zuiin bial chhung branch tin ten Lusei Branch Church kan tlawh vek thei a, hun nuam tak kan hmang hlawm ni te pawn kan hria hlawk thlak tak zet a ni. Bial Conference thu pass inhlan tharna leh ruihhlo ngaite pual tawngtai tleivar ni 23 June 2025 zan khan kan hmang kim thei bawk a ni. Tin, Bial KTP Finance Secretary Nilai Pu Lallianmawia chu ni 29 June 2025 khan Sailam Kohhran tual upa tana thlan a ni a. Tin, Bial KTP Treasurer Nilai Pu Vilansangliana chu Chhimphei Presbytery inkhawmpui mual lungthu a neihah chuan Samlukhai Kohhran upa tana nem ngheh a ni. Hruaitu Kohhran Committee member kan nei hi kan chhuang kan thlah muang hle a ni. Pakhat ni zawk kha kan report thei a ni a, Bial Zaipawl report tawi ngei thla ila. Bial Zaipawl hi Conductor leh Director te nen member hi 26 an ni a. Hla vawi 58 an zir a, member zat chiah chiah vawi 26 an rem tawh a ni. Report petu Lalremkara, Secretary, Social Pastor Bial, KGP.